Hi hela hian me al kan siamanga kan du lai vel hi kan ti al nga chuan heng lai vel te tlem in ron eng ve de lek khangai don ta me al lom chuan chumi al reflection te chu heng lai vel te pana kai me thei ta khang te pa kan siamanga chuan me al lo al ka chuan enga niang me khu ti vel po kha om ve khangai me thei ta chuan ma sabera chuan hemi enge athalak chun eng lutuk te hitlem in ti thim no lekila tlai lam sin de lek tur type hamwa chuan kam ti lian lak full screen sabera chuan ton in khoi lokila aton hi usage all something ang berin tila le tuna kan tutorial trim hi nge photoshop pon lampang thil atel lom me lo ta pon lampang ti om zia chu khoi lai preset ti vel brush mak pui ti vel ka kan mang don mi lo a photoshop hlang top in kan siam vek don ta ni chu mun danga tanga i smoke brush ti vel te fire brush ti vel te cutting vel tel mi lo kan photoshop hlang ngor internet nei mi lo tam po asiam thei don tin ani chu mo tlai lam ani chuan atlang puin thil re hi rong hrim hi enge saturation alo tlem vek ta anlo dal vek thin ta chumi tlai lam scene de lek siam tur chuan asabera chuan i color so hi an rong hi ti dal khangai thin ta ni chu antinang yellow te po saturated popular unsaturated la ta green te po ka tiang khan chuan red big aro hi chu tlem thei saturation kan peteng achan chu heng hemi rong de lek vel hi ka up de lek du ta an rong alam sar de lek thin turin ka kan ta se before ne after chuan tlem in ti thim de lek bokila tlai lam sin kan ti to khamom curve ka mang popang du chuan enge levels ti vel te brightness contrast ti vel po man thei tawa mai ro ke chu curve in om ka tia tlem ka ti thimanga chuan contrast set te kan pe bok na ti vel khan close la ni before after chuan adot le chuan helai flame me al tur te kan siam don ta chu ti dan tur ta chu helai plus om te hi new layer siam nan ta new layer ka sorry pakhat so new layer 1 te hi kan siam ta chuan chu ta chuan pen tool manangai ta helai pen te hi pen hi ilanga chuan pen hi helai achung la ian chuan pa ta ni nge ngai shape ne loin pat ka kai thlang to pang chuan zoom lokang headlight ang hin tran taila headlight bor vel hit kan ti al don ta ni chu simple lutuk he te pa ti siam to chuan filter ai kalanga heta rendera flame hemi bomb hi loin hong don ta ni chu hemi flame big filter te hian live preview an nei khan lowa live preview ti om je chu headlight a thinga hen ron lang hal don lo chu wang chon ris ve de lek ngai ta i chu wang chon hemi bomb hi loin hong ta la hi en mei tur khan ni mei ta chon chu lai te chon hey basic ti le advanced ti hi om ta basic atang hen tran photi la kan soi fe thuak ange i lo mania in nge vate school vel ve chen po khangai mei thei mo one hi chon one flame along path ti ta one flame bakhat chau khami path zul zui khan ti na ni mei ta chuan heng te chi sang ka om so don ta multiple flame ti te chuan hetlai candle light ang chi te chi sang ka flame al dan soina ni chu ni bera chuan keni chuan hemi number 3 hi kan mang chin photanga chuan next a chuan length thi om bok ta length ti om je chu hemi flame sei zong soina hi ni mei ta entir nan ti vel te ki ani thei ta sei do ngai du toy tar ka kha ani mei om je chu
cái tiếng size cái tiếng tiết về khi mong tiếng tuần random length thì gì hi chu hi off chuan email al ho te kha enge a in chen de pa tang tinang lo ni chu ma se ke ni chuan in chen put ka chkan do lo ta chu wang chen random ma kam danga a then an sang a then toy don tin ani chu ma chuan a with hi le ta with ti je chu hemi te hi at enge a thau zong soina ni mai a len zong mo a cha zong chu wang chuan hi iti len de lek chuan ki a cha de noi don ta aka mani du thu ni mai ma se ke chuan ka du cha lutuk lo nga tun bi ka tan chuan cái tivel te kiti tang chona angle hi le buk ta angle thak chon hi tlem tin a hoi zong ti enge angil lo pur don lo tin ani chu chon interval ti je chu hemi flame ho akar ol khad de ngei du muk de soina ni le me kimi interval te ki kam thak chuan ki cutting hemi flame so ain kar ol soina khan ni le me ta chon tivel ti chin tang king te po ki ti chin tang chuan heng valley chu ngai ran lutuk lowa chuan a flame quality te khi ang deuh ngei du ang lutuk lo rang deuh lai quality hen a hril don ta ni chu du tu sam chuan fine very slow hi man that ta amai ro chu he tutorial a rei lutuk lo nan medium ni ke chuan ka mang chuan next a chuan poimo deuh chu advance a hen kan lu chuan a turbulent hi ta turbulent ti je chu antinan hemi flame ho te hi clean on same ta se enge angil pu don to lo ta ni chu wang chuan hi nasat de he ti koi nei noi i duem nge i du lo ka chu kan thu ni le ta ke i chuan ti vel hi kan mang ten ti vel te ki ni ta se chuan heng ti po hi lo ensin la a soi fia vek lo meang king ho te opacity ti je chu i a fia nge fia vak lo soina lin le don alang tlang thei nge lang tlang thei lo king ta khi do angin ki adjust don ya chon poi model pakhat te chu a flame style hi le bok ta hi te hi normal te violent te chuan flat te ki chon violent ka manga chuan hei po hi to the center nge du a parallel zone nge tun rom chu parallel hi kan mang chen ki okay kiti te khi kan nge kan mail chu ani deuh mai ta chuan hi layer 1 te hi mail number 1 ni chu before le after chuan headline pa ta hin pheila hei te hi I delete dei don ne helai bul tho bom ta hin pai deng kan mamo to rang lo ta chuan hemizo chuan new layer siam leila chuan headline hian ka ama kan tiang bok khan pen tool kan la lenga chuan tun tum ve thung chu helai vel hi kan ti al ve thung teng helai bor vel hi chuan filter me al sang le deuh lek la tai siam le tai la rendera flame lut le la khi chu ama mi ang che settings kan don ta chu wang chen ke ni chuan antina hey te mang chin teng number 5 te hi chuan a leng po ki ka ti toy shat tanga with ki kan ti lian do lek chin ki tiang ta khian chuan advance salut le la turbulence atha hei te hi kan tha kwal vel me ni ki spread parallel ka tu za chuan okay leng yo du ai na valian be chu tak chu nia du ai a lo len de lek chuan preview om mio lo wang khan control z me top ta la abul ren ti la me ro filter a render a flame a chuan leng po I ti to I la a with hi ti vel khian chuan okay test leng tha ta ti vel chuan pa ta I kal lenga hi te hi I delete leng chuan layer on lut leng chuan pakhat siam le teng helai thing vel amo tur bik penil lenga chuan helai atanga lai vel ti le te khan kan al tir le don ta ni chu render a flame a ton trum chu interval ki ti vel khian length ki kan ti sang chen ti vel khian ni ta se
advance try okay sang apa lo chon pa tak kal nga he kan delete ka deng chon helai te hian thil poi mo de om ta hi flame nu nong ber kan siam kan ni he lai mi ne chon hi masaber he le he ka off lo kanga masaber tang te hian modify lo kang hi hetlai te hian poi mo de ta chu du lo lai kan nei thei ta a flame he lai tang ron al te ki oi om lo de lek mai thei ta an lo pon asang de tu kam type te so wang chon hemi layer 1 ate hian he lai a camera icon ang de te hi he te hi click la chumi om je chu layer mask tin an thil no re no le lak let le na tin ang lu kan me chon chu lai te chuan hemi hi ni loin a mask ka jok te hi a hian paint brush he lai brush te hi langa chuan i brush hi i en chuan hemi soft round brush pas aber te kha thlangang chumi om je te chu a hardness is 0 ni ngai ta chuan i a flow hi a note re top thuak don nge tlem te te chu note re don tinang lu kan nia na deu no re na deu le na vak lo soina ang tluk vel ni chu chu wang chon hei te hi 40 vel kan da chin chuan kan brush te hi a dum in a note re nga a var in a la lut len chu wang chon hei te hi a thlak thleng te hi ka click na lai te hi black and white ani ngai ta chon a ma sa jok te hi black ani khan no re na chang don ta white ani khan ala lut le don tin ani chu chuan black a kan danga a thel lai te ka du lo ta i brush size te kha i bracket ki left le right atang khan ati te thea or ati len thei ta ni chu kha te kha entinan heng te ka du lutuk lo ta helai kuang te black in kan not re deu lek nga chuan me al ki a hrim hrim tam lutuk ka ti ta chu wang chon helai deu lek te pai kan not re deu lek chu om je ta chu flow kha 100 ani chuan ki a not re popanga chuan flow hi a niam chuan klem te chuan not ki a not re mang lo tin ani chu wang chon kha te kha i flow te kha i control thiam ngai don ni chuan helai mi po hi mi te hi chu ka du vak lo ti ta kan not re zeu zeu ta chuan next ti leng number 2 point ki tam ma ka ti ta ka fire ka a flame te ki chuan ngai ang che khan layer mask ka wanga chuan kam mask ka omanga chuan brush ka langa chuan black ani nge ngai ta chuan kan not re veleng one hi off ri lo kang layer 1 hi he mit ta ti boy lat chuan ta hian hi po hi a tam lutuk helai mi vel so om su se kan ti ta chuan chu tiang bok in lai pe klem not ran al lutuk te su se ti vel kan chuan chu tiang bok in number 3 ki en le tai la ei chu al tra mask kan vo le nga klem not re lang kan flow klem kan upload brush kha chuan black ani le bok ngai ta hei te hi chu tel su se ka ti ta chuan hei po hi ti vel kan ti ta ni chu chuan on le ve kang ki kan me al chun ni me ta fel fai zo ka photoshop i kan ti du chuan hei layer 1 2 3 te helai 3 hi click la chuan shift met la chuan layer 1 hi click la a pathum khian ki a in select vector chuan ko khi right click la chuan group from layers ke te menga an lo pon control g i group ang group 1 a khian khamite pathum kha anom vectin ani chu hei le he hi chuan group te ke khi lai hemi te hi off thei bok ta ki te chuan a group chop hian hi before after and nan tra ta khamite layer thum bik te kha chuan an next ha chuan me al sim re chuan ang ve viau ma se khimi kan thing vel te khi a ling mailing kha ngai thin ta ni chu siam nge ngai thin ta chu wang chuan chi rang rena siam the ma se all sam dan ber tur chu hetla hen kal daila solid color te kan thlanga chuan mailing tur khi helai vel atang hen en so daila ti sol tak tak om chuang lo a mai ro chu ki thlang chin teng okay hi anita chuan a blend mode te hei normal in ta normal ni loin antil nan
overlay te po fu via me theta I thala ka zirin chuan ani lo pon color dots te po color ban te po a thim deuh hlek chuan a fu me thei bok ta overlay nge fu nga color dot overlay hin kan da chin chuan hei te hi headlight te hian kan lut phei nga a mask ka zok te khan chuan khi te khi kan thlak thleng thok don ti na ni kan invert ngai ta invert dan to chu control I ani lo pon heta image ai kalanga adjustment ta hian headlight ten invert om ta ni chu kan invert ta ki before after en mala engma om lo ang ni ta chuan tuna ve thung chuan brush kan langa apang ngai ang chian ni sina kan tiang khan black and white ka brush kan langa chuan a flow hi kan ti sang deuh hlek nga alang sa deuh hlek turin ma chuan tun tum ve thung chu kan no re lam ni lo lak lu lam kan du ta nei chu wang chuan white ani ngai ta white chuan la lu ta black chuan no re kan ti khamwa chuan kan mailing tur te rong tur te hi hei te hi ni ta chuan a mask ka khan white brush in kan la lut don ti na ni chu chuan zoom lo kang lai te poi kan ti ling deuh hlek du ta ki te I du na lai a ling deuh hlek tur ai du lai kha brush ni to me chu kan la lut ani chu ka uluk vak lo a rang deuh hlek kan ti ta okay ka tiang khan chuan an zoom lo pase arong ki a hit vak lo deuh a orange deuh ma kan ti ta chu wang chun hemi zo ka hina mask ni lo ta hen double click le la hemi te lo chok nga chon chu ta chon hemi orange ni lo in eng rong ka nge I du kha I thlang mai don ta ni chu a sen deuh hlek lampang ngei du a tiang khan te scroll ro helai vel te click la eng tin mon ni ta sen nge a fo ber lo chok mang cái mình image bị cả con kinh thế pocket ang về thọ viên được rồi ok là xoan cầm đủ lẽ overlay này là bên color dot thế pocket en lẽ xin lock đèn nghe ang dọc đủ cả chú hoàng xuân cái bộ hết là cái vội khật khởi nó thô này chú hoàng xuân nghe cái bài hát big run lo color dot thì xin là for after chân khật lại thế khi anh hình mà anh thì ta trong brush cắn là lẽ ngã black in kan not re leng anti nan highlight po link over shot claim in amei omio wang na link ve de lek chungai ta sorry du lo lai khai not re zel nga I du lai tu te kha white brush black and white brush ni ber chung ma light po over trapถ้าดีขั้นนี่แต่เสียคีบ before after ซูมแต่กติไม่คู่ข้าเอาอมเวข้างในตาคิดเตียงมาหลวดได้ชัวคู่เวลอยข้างในไม่ใช่มั้งจน new layer กันเสียมเลยนะจนตุนเวตั้งชัว filter render cloud สินั่นเตียงให้แต่ฮิตไม่คู่กันส่วนนั้นเนี่ยข้ากันนี่ตาเสะจนเฮมีอะเฮียนมาสกี้อีโวเลยงะอาจารย์จุกันโนดเลยตัวกันละลูดเลยตัวขัดเตียงเร่งคันนี่ตัวนั้นฟังคันจนอัพเลนโหมดที่ normal ในละวินlighten almost green แต่พอ travel ไม่เท่จนที่บักขัดป่วยโมเดลตาจุเฮมีบีกับเฮียนเฮมีa layer mask นี่ละวินเฮมีa cloud จะจอกกับเฮียนอมละส่วนฟิลเตอร์อะไรก็ลังว่า blur อะ Gaussian blur เคลมที่ blur เดี๋ยวเล็กแต่งไม่ชุกคู่ชุเคลมนะ blur เดี๋ยวเล็กง่ายถึงตาส่วนให้เราเห็นเองจะตัด blur เงี้ยอิมมัวค่ะอีทุทุนตาคิดเตียงเวลกี้ฮิตไม่ถึงให้มีทลักบีกระตันส่วน66เตียงเวลกี้โอเคพอปังติส่วนตักอมลมอ่ะคิดเนี้ยจนให้เราเห็นอีอมงะอิมมาสก์จนอีอินวัดเลี้ยงให้เราimage adjustment ตา control I ค่ะมั่ว control I ส่วนตัวนั้นส่วนกันไม่คู่แต่กันละเล็ดเลยตอนนั้นส่วนที่เงี้ยลาดเล็ดเลยดังคำตินส่วน brush white brush นี่ค่ะมั่ว brush กันแรงอ่ะส่วนให้ฮี black นี่เลย white กันด่าแรงอ่ะ
ส่วน flow แต่ฮีไม่คุ100ได้ติส่วนอารมณ์เล็ดตบปังอ่ะกินนี่ส่วนเล็ดตบโหลเดี๋ยวเล็กกินเคลมแต่โจกันละเล็ดดูตาส่วนบางส่วนกันติดเหนียมเดี๋ยวเล็กงะส่วน brush ติดเลียงเลยเดี๋ยวเล็กกันส่วนกันติดกันละเล็ดเดี๋ยวเล็กโดนตาเนี่ยส่วนติดเวลกินส่วนให้ไล่แต่บอกแรงมันไม่เท่ว่าปฏิคานโอเค before after ส่วนติดเสหลัง next อะไรส่วนเคลมินevening feeling เดี๋ยวเล็กแต่ค่ะหมดหลายเดี๋ยวไรแต่ค่ะเสียมสินล็อกแต่ง headlight เองกันกัลเลงอ่ะคลิกละ gradient แต่เห็นรู้ทีละ gradient ที่ผมเสียสู้เองร้องปัจจุตุนตรงปีกส่วนให้พี่ black and white ตอนนี้มีเอาวางให้ black จู transparent คัดติ้งขนาดอมเทรนตาจู่ๆ default ตาอมดันตานี่จู่ส่วนให้ที่เกณฑ์นี้ส่วนคิดเตียงเราเดี๋ยวเล็กยังให้ไล่ style แต่ที่ radial ละกันคลากังอ่ะให้แต่ไล่ดูมาปนลำบัง transparent ตาหลังกลางตาส่วนให้แต่ที่ opposite กันด่าดูตาจู่วางเส้นกัน reverse งาให้กัน reverse งาคิดแต่ส่วนสุดท้ายแต่ส่วนbial แต่ที่ azim ลุตุกตาจู่วางส่วน scale แต่ที่100เนี่ยเลยเป็นที่เราเดี๋ยวเล็กละอีดูอังตกเวลที่ยังเตียนเวลคินิตาส่วนที่ที่เวลคินิตาเสส่วนดิทารีออนละดิทารีอัดเวลไล่แต่จู่ยังไง bending เวล in siam train ก็เอาเฟียงเวลคินตาบิ๊กตัก in gradient แต่ยังพอยมัวตาจู่วางส่วนดิทารี on forward ใช่ไหมบิ๊กมันส่วนส่วนอดุมเตะอดุม over ก็ติดลุตุกตานี่จู่มัวที่อดุมลุตุกตาข้าอติโอ้ยอมโลเดี๋ยวเล็กก็ติวางยินอดุมไล่บิ๊กเตะ opacity อันนัดซองเคลมบันทักดูตานี่จู่วางส่วน headlight เตะ gradient เตะ headlight สีระนี่เราเห็นอะไรตักเตะเห็น headlight เตะเห็นไว้ขัดคลิกเจ้าละส่วนเฮบอมที่เราเห็นห้องอ่ะส่วนแต่ส่วนให้อดุมheadlight board แต่ที่อัดสูงล้ำแต่ที่คลิกเจ้าเราไว้กันที่opacity ที่100นี่ตาที่มีแต่ที่แคลมกันไปเทรนด์ตอนตานี่จู่อีไป effect ไปส่วนที่เอ็งมาระวังอันนี้ตาส่วนส่วนให้แต่ที่ที่เวลไอ้ที่เวลที่กันดูตกตาโอเคส่วนให้พอโอเคส่วน before after อีเสียมทะเลล็อกดูนี่ปนให้มี gradient แต่ที่ double click เลยละให้ทวีเราชวกเลยงาจนสุดท้ายจนแอนตินันแห้งที่เดี๋ยวเล็กจอกเห็นกันดูแต่ไปติไม่เทตาจะวางจวนดูหุ่นอาเซียมชัดเทตินันจุ่มว่าเดี๋ยวเล็กเห็นกันติดแต่งจวนโอเคเลยล็อกกันจวนให้ที่ลอยอมโหลดเดี๋ยวไม่จู่ gradient นั้นเสียมเรื่องเบียลปุ๊บตาตักเรียลไลฟ์ก็เตียงขนมเสียงหายเราตาให้มีเองเท่าเราอมนี่จนให้ไล่แต่ที่เองเวเดี๋ยวเล็กถึงข้างไงตานี่จะสู้ฟังจวนกัน gradient mask กับจอกเขียน black brush กันล่างส่วนให้ black กันยังไงค่ะ black ไอ้ดังอ่ะส่วน flow แต่ไปแคลมnote เรเดี๋ยวเล็กกัน gradient แต่แค่แคลมกัน note เรตาให้ไล่แต่ปอกี่เองเดี๋ยวเล็กกันส่วนสุ่มไม่เอาเขียนอารมณ์กับเองเวมันนี่ไม่มั่วไล่แต่ปอเองเวเดี๋ยวเล็กน้อยไม่เทก็ตัวมันจนเอ็นข้างในเสียส่วนที่ before after ส่วนไม่อัลที่เองเนี่ยทิลเองลุตุกเองที่ไม่ละทิล bright เองตักอันนี้มีเอาวางคันให้ไล่อธิพลเองที่มันนี่อัลลิมชาเตะค่ะเอาเวทินข้างในซะทิลเองอะไรจนที่ร้านมอเตอร์ headlight เตะปออันนี้เท่าตาอับุไลเอ็นคัน headlight ที่ร้าน halogen headlight ลงตาเสียเองเดี๋ยวสู้แต่ข้าลงไงเวทินตานี่จู่หวังส่วนสู้แต่พอจะเสียมเล็กข้างในตาจู่มีตัวพอจนกันเลยละเนี่ยกันมันลัง solid color แต่มั่งเลยได้ละ solid color ที่ละปอปังส่วนเส้นเล็กเนี่ยคิดสู้เองพอริสละเสียมชัดเลยเท่าตาส่วนให้overlay แต่ทำวิวไม่เท่า or
color dots linear light te po athavio mai the overlay ris patang overlay kan ta chon hei invert le la layer mask ki control I ni ka control I la kan pai le ta chon chu ta chon brush in la lut le ta la brush kan la nga chon white ani ngai ka white chu la lut to mo chon helai bor vela te khan kha light te kan la lut don tin ani se brush size strang ka mang ta ki e chon helai te po a reflect mai the mo sen ve de rem mai the eng te kha here before after overlay I hian linear light vivid light overlay thaber mi bi ka chon arong te po ki eng ma mo sen dang ma mai tin chon hi te double click le la chon hemi zo ki na lam hemi zo ki tho ka ting khan I tu tin ti kwal I rong ain me de ber tu te kha thang mai dang ta ni chu clement center okay before after en silang before after tips bakat mai chu tian khoya mani minute som bel wakal san zokila chon ron let leila asan chu kan edit rate tu get kan mit lova ve de electrin ta chu wang chon color sei kan mu dik lo ve de electrin ta ke pa tu na han ka wa chol loka chon hemi style hi that na chan ta chu entirnan avai hian kan thil ti zong khi ala thak le vek thei ta ni chu entirnan ma saber kan ti ma sakber te po enchin te la curve te po kha hemi hi curve ani ta chon double click la hi entirnan hei poi ti da lekhen ka du zok te poi ti thei ta chu wang chon I du nai la thak danglam thei ta ni chu mo chon chu wang chon atira uluklia ti po kha ngai than lutuk chong lo a chan chu a value kha la thak vek thei ta chuan hei kan saturation te po adikem dule I double click nga I la thak thleng vek thei ta ni chu chuan kan group chunga han kan flame ho kha om ta hei te po hi helai tang hian kan flame te ki flame kan not re teng kan la lut le zok teng te po helai tang hian brush mang khan kan la ti vek thei ta helai mi te ka du bak lo te ta la ti flame kan not re thei ta kha ting de hlek te khan kan flame ho zong po kan not re thei ta chuan chu baka hei hi kan mei ling khi ni ta zoom da le kan mi te po ki kan du bak lo an lo pa na rong te kan thak entirnan example black brush ka lak chuan helai te chu kan not re teng kan ti ta lai chu kan du bak lo ling ve su se kan tin alai te ka ting do le kan not re te an lo pan arong po kan la thak thei tan chu hemi zoki dikem hemi zoki ka ting kan du lai te kha I kan lam modify thei chuan okay chuan chu tiang bokin kan gradient te po kha ano salu tu kem no salowem double click ka chulai tang chuan a value te po kha adjust vek thei tan chu ma chuan okay I content te po kha ke pon ka siam tha zeu zewa I karon ti lang lem lo ta I soi nu editing re a finish don hian klema chol san loka anwa diklo lai ron siam ron no re le de lek tiang si khang neu te kha ti ve fo tha ani chu chon ato pa hian sharpening te kan lo pen du ta an lo pon ton klem tek I lo la thak du mai the ta chu wang chon heng ho thil zong te hi layer khata kan da vek ngai ta chumi ti tur chuan new layer siam pop la chuan het lai image ai kalanga apply image a hian chun khilai te kin I layer te ki merge te kin dang chuan hei normal bukang ki te ki I okay popanga chumi om zeta chu heng ho zong te hi layer khata da tinan chu a shortcut ki chu control alt shift le e control alt shift le e iti te kin aron om ta chon ki kan du ni chon entinan I sharpness te kami toning chete teng type o kan la ti do ni chon hei hi filter a kal te la camera raw te ka tha ta
camera raw and lut pui tai la Photoshop atang pon ti thei tho ma se hemi camera raw te hi anuam ve hrim bok ta klemin kan ti warm do lek nga sample klem highlights klem te pai tai la rang ka ting kan rang du le like calibration ate hian blue te hi primary blue hue te hi klem kan pai sin lok blue te hi velama kan nor phe hian klemin red lampang te hi a sen inge orange kan ting type te kha ni thin ta hi ka te kha du tan chuan inge eng te kha i inge red lama thak ve de lek thin ta kha hetiang scene well tan chuan in me the an ta chuan du le sharpness detail and sharpening te petai la chuan kan mask nga chuan okay here before and yeah after background na kanin va mur vel ri chu men lo ho a hun to boka